Sibay vek ule. Vena chuanin linear equations in one variable. Kan en hole don nia. Thilhar ta kan nilawa. Simple ten kan soenga step by step in. Chu vena ta nan don ni. Linear equations in one variable. Ama sabera chuan enge linear equation kan di chuan ni. A linear equation is an equation of the form ax plus b equal to 0. Oh, hatiang umre le hi chu linear equation ti nan me. Oh, chu a le b chu real number pa ngai kan ti khalawin don ta ni. Chuanin x is a variable x mo ka shelo kha. Chuanin the highest power of a variable is 1. Umjia chu x kan mutani x variable kan ti ta ni. A power chu 1 ti na hi. Engmai zia chun 1 ti na nia. X squared ten chuan chu wena endon lo. Oh, wena chuanin one variable ania. Baka x hi the highest power of the variable is 1. X squared x cube veka kan endon lo. Oh, wena chuanin ax plus b equal to 0 form how chau hi wena tan chuanin kan endon ani. Oh, veka ka sai liang a linear equation is an equation of the form ax plus b equal to 0. Oh, ax plus b equal to 0 where a and b are real numbers. Oh, a and b are real numbers. X is the variable. Oh, x is the variable. X is 2 kan n le b chu number pa ngai 2 minus 1 ite hau kan don ta. Chuan x is 2 kan shelo kan tan. Oh, the highest power of a variable is 1. Oh, chu chu shen ngai tu x squared in thelo tu na b ki chuan. Oh, wena kan in hawa b x squared ti ha x cube ti. Oh, ax plus b equal to 0 form how zong kha linear equation in one variable kan don ta ni. Example lah kan ngalang. Minus 2x plus 3 equal to 7. Linear equation ni object. Hey, ax plus b equal to 0 in tatro. A chu minus 2. Tro. X to x ni plus 3 to b kan tani equal to 0. Ay 7 kan nei tan. Tu linear equation to example kan tani. Oh, next ya chuanin minus x minus 4 plus 0. Tayan kan a chu ngele minus 1. Oh, hey, minus 1x. Oh, minus 1. Chuanin b chu minus 4. Oh, minus 4 ani ho. Kan le lo kang masahan. A form pa ngai chuanin ax plus b tro. Pasi tai chuan hey minus 4 ni bangin b chu 4 chot ni loin minus 4 kha b. Oh, next a chuanin minus 3x equal to 12. Ngai kan a le chang thai kan omem. Kan a chu minus 3 ani. Oh, chuanin b kom lo hai kom lo bangin 3 chu 0 ni ti nan. Oh, chuanin c equal to 12. Oh, minus 3x equal to 12 kha. Heng ho hi example ho. Oh, linear equation. Example tu ni. Next liang. Solving linear equation. Tu na chuanin linear equation kan hre to ta a cho dan a solve dan kha kan endon ta ni. Oh, ar lo tero step by step in am sabra. Step number 1 chuanin simplify both sides of the equation. Oh, simplify both sides of the equation. Equation ti equal to sign ti ta umjia chuanin velam pa ti na kan chok ve don ti ni. Oh, ase chu min chok to number 2 step 2 kan step 2 kan lo don ti ta ni chu move variables to one side. Oh, variable kan ti kha x kan di khatro mun khata kan da anga chuanin number 3 chuan step number 3 chuanin move constants to the other side. Oh, move constants to the other side. Variable kha lelam sa pa kan da anga chuan constant ho zong kha lelam pang sa kan dang. Chuanin step number 4 a solve for the variable kan solve the don chi ta ni. Wa ka sui liang. Kan laman chi la pon example te kan en hawanga kan laman don thawa chuwang chuan lu kin lo wai thara wa kha kan sei fe liang. Oh, equation kan nei nga chuanin chumi solve tur chuanin variable a nang kha. Oh, x ho zong kha mun left hand side ta right hand side kan da nga chuanin a constant ho zong kha mun khata kan da lianga chuan kan solve chi don ti nai. Oh, hey simple to har mi lo ni. Oh, har kan ti hlawa nge. Example number 1 kan enang 2x plus 3 equal to 11. 2x plus 3 equal to 11. Kan ru kha en lo kang oh. Move variable to one side.
move constants to the other side ให้ step number 3 le true hi true le 3 kan che tro move variable to one side move constants to the other side tro kan thin thiam ani chuan true x kan variable ni tro chu left hand side kan da sanga 3 zoki plus 3 le lama kan sun phei do da ni constant move constant to the other side atia chuang chuanin plus 3 hi right hand side kan sun don ta ni ani chuanin plus 3 le lama 2x equal to 11 minus 3 tro adikem chu 8 lo chok ta 2x equal to 8 chi kan nei ta ni tro kan she thiam em constant ho zo kha le lam sai kan da don na 3 hi le lam kan da sun phei chuanin 11 minus 3 lo ni nga to 8 chuan kan nei zong chu 2x equal to 8 chuanin x to hi kan du wangin x equal to 8 divided by 2 2 divided by 8 chu 4 chuan x equal to 4 kha kan answer kan final answer chu ta ni aro tro kan man tlang ho mem o 2x plus 3 kan ya chu 11 an ta ni tro move constant to the other side ti wangin 2x equal to 11 minus 3 kan tia 3 hi lam kan da vi ya the other side chuanin 2x equal to 11 minus 8 ania chuanin 2x equal to 8 kan nei ya next chuanin x equal to 8 by 2 2 divided by 8 to 4 x equal to 4 phat kan nei lenga kan chiang le sot miang tin kan lo chok ve zel bok nga army lo ania tu na hian kan le ton ta ni kan nei chu 5x minus 2 equal to 3x plus 4 5x minus 2 equal to 3x plus 4 move variables number 1 move variables ai ang khada khom zel tu 5x le 3x ai nanga trot om je chu 5x le 3x kata du nang 3x lo phang plus 3x le lama phei minus 3x nanga tro chuanin 4 minus 3 le lama chuanin plus 2 ni chiang chuanin hei ni lai 5x minus 3x equal to 4 plus 2 variable hun khata variable left hand side constant right hand side le tin tin mi kan kha chuanin kan chok le ti ta ni kan shi thiam em chuanin 5x minus 2x 5x minus 3x chu 2x ania 4 plus 2 to 6 ania tero ani chuanin 2x equal to 6 kan nei a x chu 6 divided by 2 chu 3 na tingen hoi a chukan di chuanin x bula x nen engka ko wangin le lama phei don chuanin an hoi chungai ngei tu x ne nom dun tla ta wangin x ma chu kan da don chuanin a bula mi chi kha an hoi kan da nge ngai le lam panga kan sun phei huna kha a hre nge ngei tur ti chuanin final answer chu 3 ni x equal to 3 adige ti ho check da kan sui le lo kang x equal to 3 kan nei ta chuanin kan question a hi 5x minus 2 equal to 3x plus 4 ania x ai hianin 3 ve ve da chin ni la 5x minus 2 chu nge chu kan di chuanin 13 na chu equal to 3x plus 4 13 tho chuak 13 equal to 13 nei chuanin thil chaw chhuah hi x equal to kha a check dan kha a check dan nia kan sui ve zoi ni chu shortcut tur ni kha ti kha ta chuan exam huna lo chhop pon confi dawin kanom thei to don ani kan van thiam don tak em le equation will bracket hei po hi angai thawa a set leming bracket on wa khanin bol chuang lo tur ani ho a simple tu kania ka soi khat ka soi nga kan ma leng hal vek don the question 2 true bracket open bracket x plus 3 close bracket equal to 12 ania tro true open bracket x plus 3 close bracket equal to 12 tro number 1 a chuanin bracket hi kan de bodon ta ni true hianin
x เหลือ3กันสุก multiply ตรงดูเฮียนี่ x เหลือ3กัน multiply ยังอันนี้ตัวนี้ step number 1อ่ะตัวนี้ 2 into x 2 2 x ตรอจน plus สมฟังกัน plus กันเรียกเลงอ่ะ2 into 3 2 6กันมันเนี่ยว่ากันใช่แล้วกัน question 2 open bracket x plus 3 close bracket equal to 3เนี่ยตรอ left hand side กันจกพอตัง 2 เฮียนี่ x เหลือ3กัน multiply ลุตัง2 into x 2 2x plus สมฟังกัน plus กันเรียกอ่ะจน2 into 3 6เนี่ย6กันเรียก equal to 12อันจวนนี้ step number 1อ่ะจวนนี้ 2x plus 6 equal to 12อันนี้ตานี่ตรออันจวนนี้ให้จูอามามีกันโจโจเจียนี่ขยังเลยที่ตานี่ constant หุ่นขัดตรอ 2x plus 6 equal to 12อ่ะจวนนี้ 2x equal to กันตีงอ่ะ12 6กันส่วนเพลงอ่ะ plus 6ที่เอลมาเพลงนี้ minus 6อันโดนที่ตานี่plus 6ที่ minus plus 6ที่เอลมาเพลงจวนนี้ minus 6อ่ะจังโดนจุดเตียงที่จวนนี้ตานี่minus 6 ta se lelama phei chon plus a chang don vice versa zela ni don chuanin plus 6 se lelama ka son phei chuanin minus 6 aninga 12 minus 6 to 6 thawnia kan ni chu 2x equal to 6 chuanin x equal to 6 by 2 3 la 6 hello dero chuanin kan lo trek le don ta ni x ya fa adik takan dm ka chok kem ti kan en nan chuanin kan question a khanin 2 open bracket x plus 3 equal to 12 ania x ai khan thian da lo chinila 3 plus 3 to 6 ania 2 into 6 to 12 12 equal to 12 dik chen mani chuanin x equal to 3 hi answer dik final answer correct answer chukani tani hello toro next a chuanin application in word problem a thuang ta lom thei ta ni ma se buai chu mi lo tur ni a cho dang chu ngai reng khami thu khan aron dalu mai mai dia chuang chon ma harom lo ania kan le chinang word problem can be converted into linear equations example a number increased by 5 equals 13 find the number kan zon don number kan zong don number kan shelo kan zong don an chun let the number be x kan ti patang let the number be x ai chuanin a question yang le a number ai chuanin number x kan ti chuan tro x increase to plus ina increase by 5 ai chuan x plus 5 equals ai chuan equals to sign 13 ani je chu 5 plus x plus 5 equal to 13 ti na hey find a number atia let the number be x kan ti phatang ani chuanin a question a tang hian kan chhutanga a number a ti chuanin number x kan nei tuwa x increase to plus ti na x plus 5 equals to 13 x plus 5 equal to 13 angai tho aro tero x plus 5 equal to 13 x equal to 13 minus 5 to 8 8 kha kan final answer aro tero kan man zelem le naksa kan kalyang tuna lo chok thin don ta ni number 1 a chuanin x by 2 plus 3 equal to 7 number 2 a chuanin 4 open bracket x minus 2 equal to 8 3 a chuanin 3x plus 4 equal to 2x by plus 9 le han chok lo kang chuanin kan en ho le don ya kan chok thei lo mem le tuna kala un chinang
kan answer nen kan chaw ne lo in angem ti dik lo kan ni chuan kan ti dik lo lai tek luk takin lo ani la ai nang lo mem answer ho kha le ayo kan chaw sin a khai khom nan chuanin linear equation have variable power 1 use basic algebraic expression to solve apply steps carefully and check answer tun topic a be chuanin linear equation in one variable kan zera one variable ani wanga chuanin a variable kha power 1 ani ngei don chuanin apply steps carefully and check answer an tia answer check dam pon zir vek to ta tro atopa kan hmu kha a question a khan da le zelila ai nang chi chuanin kan chok dik tin han mai kha sum khan e khlo me